Lemchan Khawvel clear tu te chibai vek ule tuna kan video thlirho le tur chu mi parol thar poisoi lau mel tak Mahse swamang kol shong tak tak te zinga mi police le thunai tu te laka changa swamang te motora zei tak maya shwai chhuak thin tu ani ni Mahse la engthil che ange achunga thleng zel I han en ho te ang sin ma saber alo langa car sen na tak mai chu bank kota aron dinga achunga chuan roll thar harwan mel tak car khat tu baby le mi pa mel nel omlo zet pakhat baka nula chelo el tiang mi pa te thin lung ruk sak fo tu ni om tak an chuang ani motor khal tu mel ro naute ang maya no ania amin po baby ani reng ani baby a chuan ipod chu han playa ti chuan car chunga chuang te chu car atanga chhuakin bank an varok ta a thian ten bank an rok lan chuan inti nan ti in baby chu ipoda a hlangai tha in kar chunga chuan alo za in alo lam na sa hle maya rewak lawa chuan a thian te chu an thil ruk chhuanen manmo taka kara ron tlan lutin chuta chuan baby chuan ne so lu tukin kar chu a khal chhuak nga zata police car te chuan ron sui ngal Mahse car sen khal tu baby car khal thiam zia chu ane po anek phareng reng lo police car panga ngutin an ron chung chuan motor dangkara te chuan ain zep koi zar zara anwa phei chuan car dang sen pani in car taka chuan awatlan luta an chunglama chuan baby ate chu helicopter mangin police te chuan zui ngial Mahse tunnel chunga an tlan hlan khan car sen dang te nen khan an tlan na len an lo tha ka wangin police helicopter te chu ol sam takin an tlan bo san theita ani helicopter an tlan san nu chuan an chuan na car chu parking lota lu puin ta chuan an chuan na car mai ba ka an thomno te nen lam in thakin rinhlel omlo thei ang ber turin anin khal chhuak le ta ani sin dang lo lang le in baby a langai thapa a niza in hlo na poisa la ho ang maya thoveng taka konga a local vo kan mu a cafe dora changa coffee le yin anin mu khom na lampan chuan akala awatlen chuan a coffee le te chu asem kwala an hlo in sem hun an ngak ta a chutian thutlai chuan grief chuan baby chu a teu rin thu an boss chu ashila an boss ro chuan baby chu me fel tak le motor khal thiam chung chuang tak ani thu alo shilani grief chu an boss chana chuan ala lom tok lo ti shat takin akal son pa chuan baby chu a han deu so deu shama baby le an boss chu kar lampana inzuin baby hlo tur chu boss chuan apea an boss chuan baby ne na voi khat cha min han tho sak le la ti chuan min cho san to don nia ti in ashila baby chu ho in ama fa angala tu apa bengong po chu alo oma an ina thlen chuan a poisa lo chwa chu a thukru ngala a poisa thukru lai po chu ngoi rengina pa chuan alo en kara za zel ni om takin baby chuan apa chu aril tram le tram lo an zon saya so ai siam lai chuan tv a baby chu ruk thila rin hlel ani thu an ron puan lai tak chu apa chuan alo mu fu hlau mai baby an apa chu ei tur apek lai chuan apa chuan khoya tanga poisa chu anai nge ti in azota baby chuan a in hlo ti le voi khat che a thok le anga ti chuan a ban san to tur thu ashila apa chuan heng ang thil thalawa te hian innam noi ve mi alo turani ti le ati atana amoi lo thu theng chuan ashila apa ne na an thut tun reng nu chuan aning deuh chuan chhun lama a na tho na a ipod manga a thil lo record to chungai tha in music te chu a thup nan te in a han da luta chumi ati zo chuan ada thata a anu le pa te nen kar an chuan ho na nung bera thil thleng alo record te chula chhuakin a han ngai thangya la Mahse re ngai thangam lavin a phone le a ipod chula chhuakin coffee a leina chin diner lama chuan akalta a diner cafe a thut reng nu chuan diner a thok ve nula pakhat mel thazet mayin zaire red pa hian a ron kalpela a zairi te chu baby an a ipod manga thil alo record lai me ka chuan alang phange nge a baby a chuan chunula chu alo entui ema wang chuan nula in a ei du zong zo tura a ron pan nai lai po chu alo sha reng lawa ti chuan a thil order du zong te anin chil nu chuan an voi khat in mu fu na ma ni se in holo takin anin bezui tangal bora Deborah chuan baby an tho chin te zotin baby chuan driver mai ani thu asoya Deborah vek chuan baby chu a o thu le car han neya langai thak pa a hanjin khothon vel chu a chak ber ani thu ashila baby po chuan chutiang tho chu ama poina chak ve tho alo shila in kom tui via Mahse an ho tu pa chuan Deborah chu aron ko shanga baby chuan Deborah ne na chuan akal ma che chuan chelo ati em thu chu in ring tok tak chuan a shil ta shama
ton thar di ka nei ton thar di ka tan emoi bere di ni om takin lim takin baby chu ina chuan alama lim le lom taka alam chevel chu apa chuan a hailo na sakher mai engang mei chiange ti in zaizirin afapa chu azota baby chuan zaizir vek chuan kan khwa a mei che khal ber ngat mole ti in apa chu asila pa fa nge nge an tuina lampo alawin angani che kang chu apa pomzong tak mei chia po alo ni chiang kher mai chutia hlim taka an pa fa anin chon chai lai chuan phone alo ri a baby chu an boss chuan atop na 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 tho tur anei thu lo shilin rang takin an boss motor chuan baby chu akal chhuak ta ngala a boss chuan a tho pui thar tur edi jd le bread te chu ako hua a tho pui tu te chuan baby chu engwanga hlangai thareng nge ani ti an boss chu zotin an boss chuan ano panlaya accident ato wang ni in asoya chuti rwalin an chet vel na konga an ma ni shwai kwal tu tur ani thule no pangte ani laya chenga motor lo khal chin to ani thu ashil ngal bok atu kalau thenga baby le atho pui te chu na thok turin kara chuan anin phur chhuaka an na tho na tur mun an thlen chuan chetlak dan tur vel hisapin an han thlek wangwanga chuti lai mek chuan an ma ni en thatu ni om tak hian kil khata changin alo thlir ve reng bok ti chuan a chan ti chuan mai kur vo in mi rok turin an chhuak tangala reipo rial lovin hlo tleng takin an ron let le thwaya baby chuan motor tinungin rang takin an tlan chhuak ngala masen tlan hlatma chuan an ma ni lo chang ve tu khan ron nang ching thwain zilai na ron kap ta chia maya Mahse kar khal thiam nu tuk tak mai baby chu an ma ni ron be tu kar khal tu in aron ka fu lo nan chuan alawin veng man zelani an motor chuan highway lam chu apana Mahse an be sei lo takin an ma ni zui tu khan aron nang ching le ta thawa an motor mang chuan an hanin nek dun chiama atopa chuan baby te tu motor chu che swalin kong thanga aluma baby te chuan an tan che san theita ane tuivak lawan tan nu chuan baby te chu traffic jam a tangin manmo taka motor atanga chukin motor pakhat nu naw pom ta chu chu sakin rang takin an tlan le ngala an motor ruk chwa chu parking lot ta tlan lu puin ta chuan an thom no le an chuan na motor te chu an thlaka rilhel kai lo om takin an tombuk lam chu an pan le ta zal zala baby chu ati thin dan ang bokin coffee kengin anom na lam chu panina kal le ta a an na tho na nu nung bara khan an thian je di khan aphat sana wangin an tha tho an lo shila an boss chuan baby chu hlo pe turin atop nan tak tak na pakhat tho sak le sham turin angena ti chuan je di ruang chu kar chunga da in kar chepai na a kar an chut pher vek ruala chut pher tir vek tur chuan atir ta ane ti chuan baby an kar ti chiat na mana kar an ti chiat a en mek lai chuan amit thla a anu lo langin apa in anu ku da thak lai te a ipod ma sabera don lai te chu aron lang chwai chwaya Mahse chung anun hlui te chu ka san zo vek to in ti ni om takin a ipod chu kar ti chiat na chuan akal son pa chuan avom lut ta daya ti chuan baby chu diner lama akir le a amu masak ber chu tudang ni lovin Deborah ani Deborah na tho chevel thir pa chuan athu chola lim taka inkom chun zomin music chungchang te an soi duna anin holo hle ani Deborah chuan baby chu helai muna hian anu lo thok ve to chinem ni ti azota ani chuan enge mulai khan ti in achanga ani tuna enge tho tak tia Deborah in azole chuan baby chuan engwak ma ativele mai bok chumi nu chuan puan suk na in lam thleng te chuan anin zui chun zoma pangai taka in date ngai tur chuan anin tha thei ta shama baby ho chu ahlim hle maya a poisa hlo chwa te chu a khol bo ma chuan a the thla chewa ti chuan na a tho chun zama ngai to lo thu apa chu ashila apa po chuan lo lom pui ni om takin pizza sem kwal tu atang ve to tura adu thu zaizir chuan alo shilani ti chuan baby chu apa thu soi zomin tuilo deuh chuan pizza sem kwal tu atang ve ta a namasa ang em chuan ani khat hlo chu tam lo ma se ralmong tak chunga tho thei ani awang chuan man hla ti na chen po anei ve thau mai zana lo ni a abial nu Deborah nen chuan restaurant a in datin lim takin anin kom dona until eile in man pe ka hantum chuan a boss lui chuan alo pek sak diam to maya a zia shat tuma a boss lui awa mu chuan boss chuan nial thak thei mi alo tur na tho tura nei thule a nial ani vai chuan anga izong le amanun na ngei po in a tor tur thu alo shilta ani baby chu a boss nen anin muzo nu chuan Deborah nen kar chunga anom duna baby ril ruha mel tak chu chohlim tumin a meichia jok chuan tran a han langyal thina Mahse baby ril ruha chuan zanlon lamkong hoizai reng a rel theilo
atuka chuan baby chu an boss nen chuan an na tho na hmun tur thli thlai turin karin an va chhuak duna boss chuan baby chu bank chunga valuta achung omdan va en fia turin atia baby chuan rin hlel ato lo nan za zela mi pano pangte nen bank chunga an valutun ta a chet vel ol samna tur le lu le chwa na lai rem chang berber te an va zong kwala du to kanga anu chuan a chuan na kar lam panin a boss ne na chuan a thil mu te chu a shila an tlan son ta a baby chu ina thlen vele room lampan ngalin Deborah chu phone mangina be a zanlama na poimo tak tho tur an nei awangin anthil ti dun tur chu an thu ri mai ngai tur thu phur lo zatin a han shila angai thatnan ti ni om takin baby chuan Deborah chu enge ti ala chak ber ti azota Deborah chuan ama ne na khothang lam hoya jinkong zo tun ti in alo chang chewa baby chu ana tho puite nen chuan thil soi hawin anjinga chuan tho pui thar ama chhai boy pe deuh hi alo tel ve boka baby earphone te po chu phoi sakin athil ngai thak lai te chu angai thak puya bread po chuan an kho sak phung chu kham deuh ni om tak hian motor khal don wang mai hla ngai thak khera ngai lo thu chuan alo khak laka an lawin nial deuh pap lai chuan an boss chu ron kalin an chet lak tan tur le anin ro man dan tur te aron soya zanin ngeya anral thwam mamo tur ang te lakhom turin acha a anral thwam tur chu valam thwaya tuma mani ina hotlang lawa an tombu ka ria khom ngal vek turin acha bok ti chuan an zawai chuan ral thwam lam tur chuan an va chhuaka amun an va thenga patereute sudwar ha hian anni ho chu alo dora an han indon chiam nuwa anni chu bread chuan rin hlel om dewa angai ta ka wangin silai chuan akap tamaya anni point kap letin silai chuan anin kap tak nge ka bread le achian te van neya tangin an him thei shama chute anin ka tak chiama wang chuan darling body le bread te thu chu ain mutalawa anin nial ta chiama anin nial hlan chuan mi pakhat le lampo lami chu atlan chhuak thel nge ani anral thuam tur te chu an lakhom sok soka kar chuan an tlan chhuaka an tlan chhuak don chuan bread chuan kar pakhat chunga chuan grenade a han vom lut le chama baby an kara khalai chuan bread chuan karila cham ti in baby bial nu tho na dor diner zone an thlen chuan thil ei tura chol angya tatat mai baby an chol mai lo nan han nial ngat ma se atom zoka achang tange nge a an zawai chuan dinera chuan anin zuilut ta thema chutia anin zuilut ta them chu baby bial nu Deborah chuan rin lo dewa baby a muthut le ama a haider lui mak mai chu ashil a hain angai na ashilo hle ani Deborah in order la tura arongkal phelaya baby ne na anwit meng chungun fashion hian bread chuan lo enin baby chu ani hi sha empty in azot ta phong maya Mahse baby chuan veteran lal i so chiang zeta aphat marsan ang che khan changdeu fak hian ashat ngai reng lo thu asoya Mahse achizia a chuan bread chalung chu a oi zo ngang chuang lo aniang chu Deborah kalsun nu chuan silai nen zui atum tamaya Mahse baby chuan lo chelin eng em chu a thleng zui talawani ti chuan anni po chuan chu mun chu chwa sanin baby chuan Deborah chu tips pek pa in thu thon anu chha zui bok an zawai chuan an mun puya chuan le in an boss chu anral thuam la khom na hmuna thil then dana an chunga chuan alom lo hle ti an che theya an mi tha te kha an boss naw telek an lo ni a za zela bread chuan an manin min kap masa ti in dot asoi ta ringota an boss chu alung oi thei tak lo wang chuan an na tho tur chu thul maya an ni ho chu khopui chwa san turin atia Mahse bread le body te chuan an thul du lo thu an soya an jinga chuan vot la in an na tho tur chu chunzom an relta ani baby chu anin mu khom na atang chuan rang taka akal sona wang chuan body chuan achezia chu ring helin a en thli thai ruta a baby chuan akal son pa chuan anin biak na vel a recorder manga a record ruk chu angai tha a aswang to ana chuan Deborah nen ram la taka an tan chia tan tur vel chu a han hisap chun som boka ti chuan baby chu a om huna chuan Deborah nen tan lo an tum hun jingdar ni alo thlen hun chu ngakin achang tarana a thian ti ho mu thil hlana chet tumin akal chhuak ta zan zana Mahse rin lo takin body le bread te chuan an lo chang reng chu ni in baby car chunga alut fel che tia chuan body chuan vanang chingin body chuan tunang huna khoi ange kaldon ti ina vadopa baby chuan ain rin tok na hlowin phadeu dui chung chuan coffee dora a kaldon thu alo shila body oil lo lutuk chuan tlan bawatum ni in na sha a chutia tlan bawatum ani ro chuan ngoi rengin basin kal mai se ti thu chu a shil le ling ta zo kani chutia nin biak lai chuan bread chuan baby chu car chunga ron lo chilin engwanga anin biak na vel chu record nge ani ti in aron zota
pistol chuan atin taran mai bok Brett chuan baby chu police ani te aring tarum ruma baby chuan ba de unoi hian athil record chu music siam nan che aman thin thu ina changa Brett a thin ter tek chuan baby chu a pistol phong chuan a khong thuta top maya ni khoshelavin omzui ta ni Reife nuwa baby ron har le meu chuan chera chutirin ama chuan athil lo record to zong zong chu an lo bun khom rui maya an boss chuan baby chu in soi fia turin atia Mahse baby chuan a thiante a ina an valu awang chuan apa chu angai to hle jok Bretta wheelchair a lo thu a mu ngat phei chuan apa angai to zwal hle maya an thiante zinga pakhat darling chuan baby thil lo record chu a play chin vela kiset pakhat Deborah ti lo in ziak chu a muwa Darling chuan Deborah hidainara thokha ani MT in baby chu azota engtin nge kan chungchang a hne nei soiti in azot le ngalbok baby na chan ma chuan an boss chuan thil thleng zong zong awanga alom lo thule tu ka na an tho huna driver dang an lak tur thu a soita a chu vele baby chuan chutiang thil chuti lo tur le ama chu pai thalo turin an boss chu angen ta a na aneya pianga a motor khal sak tu ani awang chuan a thlak thei lo thule a aya tha midanga nei lo thu a soya chu chuan an boss chu ati lom dewaniang boss chuan ril ru thak le in baby bok chuan a motor chu akhal sak le don ta ani chuti lai chuan Deborah chuan ngak hlel takin abial pa babyan boina atok ti reng reng shelavin aron shwai hun ngakin alo la chang renga phatsan anita emoti in ain kha boy ve hle bok jing alo ni chuan Brett te ho chu baby chuan anna tho na mun tura ashwaya ani chuan car chunga alo ngak thung babyan car chung a thian te alo nga hlan chuan nu pakhathian baby chu aron pana baby chuan kalkyang tura signal apek nuwa akalyam ve maya Mahse anu loka police ron shwain aron ki le tarawa chu chu Brett body le darling te lo let le chuan an ron nang chinga Brett chuan police chu akap thal topa car chung alut ngala baby chu rang taka tan chhuak vat tura shokin an phi boy hle ani baby chuan car chu atan tir mai lo awang chuan a silai ken chuan a chuta nge ka chuta baby a thin rim chuan car chu atan tir ta phuta an ma atrak ding chu suburin trakina thir zum sei tak alo phura chuan Brett chu a in thil zui poka a thi chiang kher mai ti chuan body le darling te nen chuan baby chu rang taka kara tanga chhuakin police dang te chuan aron nang ching le ta a an vai mai chuan an tlan chedar zuya baby chuan car khal mai ni lo ke rang taka tan chat po alo ne so kher mai baby chumol chunga tan lutin a thom no hak te a thaka police ho chu bu matuma car park na hmuna tan lutin car aro chhuaka nima sela tan chat atum na lama body le darling te chuan na chak kher awasu pala anni chu baby car a ron chuan ve tumin traka tang chuan an ron chuka Mahse police lamin an lo nan chin le ta ka wang chuan darling le body te chuan police te chu silai chuan angkap ta chiama baby ngei po chu silai chuan aron thoi fo a car atanga chukin body le darling ten an poisa bek thau chu la in rang takin atan chia ani baby chuan Peter pakhat car chu ruk sak zui le in ne so taka akhal the nan radio a chuan a hladu zong te a han thlang te a van ei thak takin a hladu zong chu a zong mu thei shama ti chuan rang takin ain khal bo thei ta ani an ina let le vatin anin chung nok noi le Satliah apa lo let reng chu awa muwa a poisa da that te chu la chhuakin apa kor oma chuan a benglut nok noka man mo takin Deborah thona dor chu a phone thoya anei siam tu ina lo changa arang thei angbera Deborah shwai tura akal tur thu ashila phone chu ada zui ngala a iPod la chhuakin kara chuan anin khal chhuak ta ani man mo takin baby chuan apa chu tar en kol na chuan hlut che in aron let mai thei to lo tur thu achila akal bo zuya akal bo rol che chuan police te chuan helicopter mangin an chuan a car chu anon man zui tangala baby chu abial nu Deborah thona dor awatheng thoya Mahse arin lo zok badian silai nen alo huak ran mai mo chuan azam angreng le a chuti lai mek chuan TV a an thian te pahni chu police te nen anin ka na lama an thi thu anon puang ve mek bok badi chuan Deborah chu Satliah hantin pa chuan baby chu Deborah chu amangayem ti in azota baby chuan o mangai tak zete ti in a changa chuti lai tak chuan police pakhat hi in thiarna mang turin aron luta badi chuan baby chu abula thu turin a kau pheya a hlangai thak lai chungai thak pui ve in hlangai thak hun a zo to e ti pa chuan badi chuan baby hlangai thak na iPod chu alak sakta daya Deborah tho puinu bo engthil nge thleng ti sheve mi alavin aron chhuaka chulai muna chuan enge thleng ti aron zo chuan badi chuan engki ma that vek thu soipa a han hoison chu remchanga la in baby chuan badi chu a oma taksilain kablet ta topa man mo takin Deborah chu atan chat pui ta thoya ponlama police lo om chuan silai thoma chat vele dor chunga chuan tlan lut fatin chu police pa chu badi chuan aman mai hlawa wangin alo that ngal thoya
baby chuan Deborah chu hanchuk seu pa chuan mundanga tlan cheturin asila Deborah baby zuna lowai ngetlak lo to tak chuan ani ne na kol kil thleng rak po atan chiat ain huam thu in alo chang deuh saka chu chuan baby chakna atipung zual na sangei mai baby chuan phone bu ta tang chuan a boss chu be in apuina amamo thu avashila Deborah chuan kan tlan chen fatangai alo ti ve chen bok Mahse baby chuan thil ti fel tur pakhat le alangai thak na tur ngai to angai thu alo shila karan nei tak lo wang chuan kar ruk tur anjong masale te te a kar sen nal tak mai hi anwa mofu ta hlok maya achunga chuang te chu silaya tinin ulsam te in anlak sak thei hlok maya ti chuan an boss omna lampan chuan an phei dun ta a baby chuan an boss chu mu in a kiset record hau te kha adu let le thu avashila an boss chuan alo phal i kho reng reng lo mai poisa tam tham tak ne na thleng puya baby na som po in ala phal chuang lawa anua chuan Deborah chu rangkal ve in baby boss in baby bial nu a mu ve ta ka chuan aril ru thakin baby ngen na chu ati hlotin sakta a ti chuan baby te pahni chu munla taka tan chitur chuan anin zui chhuaka ankal chhuak don chep chuan baby boss chuan baby hun tot mek chu alo paltang ve to chin ani thu so hin baby an poisa bek a pek chu a pelet le a elevator a chuang hawin elevator kongkhar ain honrol che chuan mi pathumin an lo chang renga ni ti an mu a baby boss chuan baby te chu tan chetura shilpa chuan chung mi pathum jinga pakhat chu asilai chuan aka pleng lopa heng ho hi chu kalo boi pui mayang ti in baby te chu tan chetur chuan a han shila chuti lai mek chuan badi po police car aron ruk chwa mang chuan aron inkhal thleng lol mai baby hlangai thak thin kha karte pa chuan ring taka play in an boss kha aron sulet topa chu vele baby chuan car cha bi chula in Deborah a pefata baby chu ama le ama lowin doktarin silain badi car chu aka vaka badi chuan karin baby chu sut tumin chak takin baby lam aron pana moi taka baby chuan badi chu lo bumin badi chuan bang asu chora chu churem changa la in baby chu kara tlan lutin kar mang chuan anin ta chiama baby chuan engtin tinemo abiruk sana an kar chu nu che in badian baby te kar loading reng chu makti te ka a en reng lai chuan baby chuan badi chu a kar nen chuan kar dang mangin aron subura in chhonga tang chuan baby chuan anur liam ta dai maya ti chuan baby chuan badi chu athi to ngai ringin kar atang chuan a han chuka Mahse badi chu engtin tinemo aloin se seng man chu ni in baby chu asilai chuan alotin le ta wang maya badi chuan baby awangin a mangain a boral san thu so hin nuam sataka a umbik lo tur thu ta chuan a vau zui boka abial nu po tha sak ve nge yatuma tin ama po abeng ti chet sak nge tumin abeng le lam zona chuan badi chuan asilai chu han pet per ta chhoya baby na tilutuk chu abeng hupin le ya chuan alet ta top mayani chuti lai tak chuan Deborah chuan thir tianga badi chu ron vo popin badi chuan a silai ken chu athlawa chu vele baby chuan silai chu rang takalo charin badi chu akap lumta ani sindang alo lang le a baby chu thamuang taka kar chunga lo mu in abial nu Deborah chuan kar chu alo khala baby anu tep nge me chu alo playbook anzalen len to me do ne mo anin ti lai chuan lei pakhat an han thleng chu lei mor lam le lama chuan police in an lo chang thup mai Deborah chuan kar chu te ding dotin rang taka tlan let le atuma nima sila baby chuan kar brake chu lo rapin Deborah chu an zinga mi ani lo thu ashila baby chu police ne na chuan ain peta ani anua chuan baby chu korta shwai ania achung thu relin ama tranjongin mitam takin o chwa ma se baby chu kot chuan kumsom ni panga chung zel bangzu turin a shem ta thawa kumnga chung te meu jela tan nu chuan anung chang a thata wangin parola chwana chans a puta hlawa chuti lai mek chuan abial nu Deborah po in rin om taka alo nga reng thu a han shele ngat zong alom awa han kim chiang te reng em ti chuan an du thu sam ang che in karnal tak nen lam tuang chui donin anin mulau chung zonga anlung len na tekha in thak lel tun na a chantirin anin khaldun na savyau tura beisei phot mai tiang Lemchan Khawvel hilo subscribe vela video hmuhnawm tak tenen kanin mulai don nia